Awle hei vawiin hi December ni 19 a lo ni ta a ni hei ka saron bial ka saron bial kha December ni 19 chuan lo par ve ta chhuai mai a kuminah hei hi ka siam a ni ta a nge ni a puitling sa sei sel sul a an dah maw phar de du khatiang ho kha hei hi a kualin khatianga ka siam chho kha a lo ni ta hei a lo mawi ve ta khawp. Mai a ni maw saron saron kual kha kha umm a par hei a par te hi kan la chiang anga maw a nalh lutuk a hei ti hian heti lai taka hi ehh heti deuh hian nge ti vel hian rawn awm se chu nalh dawn nih hi ka lo hetiang hian. A par hnuah pawh hian maw kan duh ang a nalh hian a awm thei lo helai vel tak hi thawl deuh a nakum lamah chuan dik tawh turah ngai ila kum khat na chauh a la nia maw ka siam atangin duh ang chiahin a la nalh thei lo deuh hlek a kha kha kan rawn dah ve leh a ka siam dan te a kual siam dan te kha ang chi ho a kha hei hi a chei sa deuh avang khanin umm. Ka la kawp ta ṭek ṭuk a maw keimahni na kan siamah phei chuanin kung khat chauh hi kan la kual ṭhin a ni tih te kha kan sawi nawn leh bawk ni ta se maw in lo tih ve ngei ka ring a December ni 19 ah tiang hianin hei lo par ve ta chhuai a nih chu aw. Puin hi May ni 18 a ni a hei saron hi ka nei a hei a bul nen hei sei sung tiang duah hi a ni tawh a chu chu engtin nge ka tih dawn ni kan report phawt mai anga ta tang chuan. A sep tur chu a lo piang chhuak turah ngai ang aw. Awle hei ruah sur hnuaiah hei hi ka han la ka han lak kha a ni ta maw chuan hei hi tah hianin hemi pot ah hianin kan phun anga a kual turin tui ila thain ka hre ta a chuvangin a kualah a sei sa a sei sa seng sung a maw chuvangin. Kual turin kan ti dawn a ni. Saron kual Pathian zarah dampuia awm chhoh chuan kan nei dawn tih na nia ti hianin a lei hi kan dah belh zel ang emaw. A zung hlang khanin ka la ka phawt ka pawt phawi tawp kha nia. A thiang tih hi a awm dawn tawp a ni mahse thi em lo turah ngai ila maw tihian kan lo phun ta a. Chuan a kual tur a nih avang khan umm a kualna tur thir zai a kha a kualna tur thir zai a kha ka lo siam lawk a maw mahse chumi hma chuanin heti laia a hnuai hi chu hei vel hi maw heng vel hi hei hi ka paih phawt anga kha ni ta se hei tikhan ka report ta chu ka zo ta maw chuanin a shape a hi kan siam leh dawn ta a nih chu. Helai hi a la hnawk chum a maw hei heti laiah hianin he lamah chuan heti lama a kual tur heti lam heti lam side a kual tur chuan hei hi ka ring mai dawn a maw chuanin heti lamah hian hei pahnih hi a awm ta a ni chu chu a khawi zawk hi nge ka tih ang tih ah hianin ka buai ta deuh hlek a ni hei zawk hi ka ti ka hmang dawn a maw niang aw ka tia maw hei hi chuanin hei hi. Thir zai ka lo kual a kha. Aw tihian hei hi thir zai ka lo kual a kha lo ni ta a maw chuanin hemi hi tian ka zu vit lut dawn a ni a leiah hian. Hemi size biala hi lang kim phak em aw thir a hi hei hi maw hei hi hemi ah hian ka kual dawn kha a ni ta a. Heti hian heti hianin ka lo kual ta nih chu aw tikhan hemi a thir zaiah hian a lo inkual a maw hei hi ka cut tawi vek ang a chuanin khami kha nge ka hman anga hei zawk hi tih kha ka inngaihtuah buai deuh awle hei zawk hi hmang mai ang chuan khami nih chuan heta a double a awm tup hi maw hei heti lai hi hei hi tawi deuh hlek an hian hei hi tian ih ka cut anga hei hi. Hetah hianin hemi bul hemi bawr hi hei ka cut ta hmawk mai a nih chu tikhan kan siam ta phawt a chuanin a kual lehlam hi kan buaipui leh ang a a kual lehlam hi hniam thei ang berah kual ta se umm hei hi ni ta se awi a sei mang a sei turu lutuk a hei hi. Kual thei angem aw hei mang tar a oi sorry chhiat ta pawi lo ve umm a lehlam hian heti lai hi chu rawn thleng kha va maw aw hetah hian ti hianin ka ti law law mai ang ka ti chiak ta pawp mai pawp pawp mai rawh helai hian phuar bet ila hniam deuh ah phei se ti hian. Hei hi heti lai mi hian rawn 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 zam thla se a nih loh pawn hei hi ti hian ka dah chho vang a maw hei hian hei hi a tliak lamah kha ka ti tliak ti tlat mai a sei tha deuh a kha maw chuanin hei pawh hi hetah hian ti chho ta daih ila maw helai chin an tan lawr lawih la helai hian Phuar beh a ngai ta nih chu hei hi heti lai a awm tur hian aw neih loh pawhin ngaw rawh aw hei la kual lo lawk ang a tliah phah leh ta sin aw hei hi hei hi ka tia tliah ro ro chuanin hemi chhungah hian lut rawh se wow aw tihianin. Lut law law se ka duh ta a. Oi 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 tliak hmawk hmawk mai. Pawi lovah ngai ang tikhan a tliak chu. Khati kha ni ta nih chu he tihianin ka ti thei hram a helai a hmawr hi helai ah hianin hei helama ka kual chhoh tur a kha ka ti tliak ta daih a a intawk har a intawh har phah dawn ta ni mahse a pawi lovah ngai ila duh leh hemi pawh hi hei hi ti hianin kan la chho mai ang a maw hei tak hi tikhan a intawk vat turah chuan ngai ila hei chu helai hian ka cut daih ang sei deuh a pawna a va awm kha a ngai kher lo aw ti hian nia nga chuan le a a shape lai hi kan siam lawk ang i aw helai tak hi kan thiam lo thin a ni ta a ni kual kan siam hian hei hi hei hi lo sei ta tiraw hei hi tiang te te ah hian hei tiang ah hian cut tawi vek tur a ni ta a ni chu maw heng hi ti hian hei hi hei heti lam pawh hi hei pawh a lo sei a tikhan hei hei pawh a lo sei duau ta a hei hi ti hian umm ti hianin tawi te te in ka cut vek dawn a nih chu tikhan maw chuanin hei hei pawh a sei lutuk a rawn dawk leh tur nen tikhan hei a par tur pawh hi ui hauh lovin ti hianin ka paih mai tikhanin ih kan siam ta nih chu kual tur chu kan ti tliak nasa mai sia maw a uiawm khawp mai. Hei ti hian heti lai tak chu kual nalh ta vak lo a nih hi maw hei hi hei heti hian a kal a heti hian khan an kual ta ni e kha kha tui hneh tawkin kan han pe leh ang a maw. A hma chuan a thir zaiah hianin ih puan ka zah ka ka zem thin a nih chu hei nisa lutuk vela vengtu atana khanin ka tia ka zem thin a a vawiin chu a emergency deuh em a zem lovin khua hi eng nge khawduai lampang hi ni chho tawh tho bawk a a pawi lo turah ka ngai a zem lovin ti hian a thir hlangah kan zem kan ih ti ta tawp mai a nih chu maw hei hi. Helai hi a intawhna lai tak chu a ni ta daih. Hei hi maw chuan hei hi heti hian a awm chho bawk ang a umm khan saron kual kan siam leh ta a ni e. Hei hi hei heti lai pawh hnim khawp mai malching hi kha a a chhah tawk lo a ni maithei a ni hetah hian hei a bial han thil a a kual a niang chu maw heng ho hi tikhan kha kha dinhmun a ni ta chuanin bial han thil a a kual a niang chu maw heng ho hi tikhan kha kha dinhmun a ni ta maw ka tharah a kawr a dinhmun kan en leh dawn nia ahh enge purple colour hemi hi purple colour a sin a par sin a nia saw pawh sawi sak a ngai khawp mai siam rem a ngai aw awle hei then hi siam that ngai hi a bial puitling tak hi chu panga nih hi ka neih la puitling chiah lo pali nen maw hei hi kumina ka siam kha nia khami a kual tura ka siam dan video te pawh kha ka rawn dah tawh a hei hi hei hei hi ka la zuah a enge ka la hei hi maw heta kal kual tur hi nia a hei hi heti hian a intawhna lai a sir deuh a intawk daih a nih hi hei hi chuanin khatia a kual bakah khan hei lo sei suau suau deuh deuh hi an awm a hei ho hi a duhawm vak lo a nih hi aw hei hi hei hi ti hian heti hianin ka lo ti kual a hei chuanin hei helai chu ka lo ti tliak a ni maw ka ka chawi vel na a nia hei heng te hi a sei suau suau a heng hi ka sik dawn a ni hei hi maw sih char char an ngai a hei pawh tikhan helaia hnah chang lutuk hi ka paih bawk ang tihian chuanin hei a chhipah pawh hi heng ho te hi a rawn dawk fer fer a heng a dawk fer fer ho hi tia dawk fer fer ho hi hei hei hi paih a ngai a hei chu a van lo sei em em ti mai lutuk a la em em a na a a a vil remchang lo deuh lai va kal remchang lo deuh laiah khanin ka hung a maw chuvang chuan a nih hi an lo sei em em ni tihian sik char char ta tikha chuanin a lo dik ve leh ta a ni sep a kha maw hei pawh hi sei mai dawn a hei hi khawilai nge ni ang aw tah hian tiang khan nia chuan hei hi hei hi purple colour par sin te reuh te ang chi deuh kha nia maw hei hi ih kumina ka siam a pui chang tawh tho kuang sei pui pui a ka mi min pek khitiang a a kual tura ka duan kha nia hei pawh hi chhip hi chu in tin tuah aw chuan hei helai hi a kual tho kha maw bial tho kha nia hei hi hei hei pawh hi ti tuam tuam a heng ang hei a hnah chang zual in hmu thiam mai em hei heng ang chi te tilai te pawh heng hi paihsak hi ka duh lutuk a ka khawih hman thlawt lo tunlai chu dik taka sawi chuan tlai hun hi awm tawh lo tihian sikul kan bang a khua hi a thim nghal a ni deuh der mai a maw hei par dawn suar suar a hei pawh. Kha kha lo awm leh a ni a kual pahnih hi par an tum a ni aw a pathum ang a niang chu hei hi nia a kual lampang dinhmun aw a par dan. Umm a tawp thleng a min lo thlir sak leh theuh tur khanin bawk che u a ni e. Bial chi ho kha ka dah leh ta hei hei hemi hi Kumin a ka siam. Siam aw. Kumin. May June vel a ka siam kha nia a puitling sa maw sei suau suau tawh sa ka tiang a ka kual kha nia ka kual dan video te pawh kha ka dah tawh kha aw kha kha in duh chuan video hmasa lamah khan hai chhuah theihin a awm ang aw hei hi a bial chu lo ni leh ta a ni. Chuan awle hei vawiin hi December ni 19 a lo ni ta a ni hei ka saron bial ka saron bial kha December ni 19 chuan lo par ve ta chhuai mai a. Kuminah hei hi ka siam a ni ta a, nge ni a puitling sa seisel sul a an dah maw phar de du khatiang ho kha hei hi a kualin khatianga ka siam chho kha a lo ni ta hei a lo mawi ve ta khawp mai a ni maw saron saron kual kha kha umm a par hei a par te hi kan la chiang anga maw a nalh lutuk a hei ti hian heti lai taka hi ehh heti deuh hian nge ti vel hian rawn awm se chu nalh dawn nih hi ka lo hetiang hian a par hnuah pawh hian maw kan duh ang a nalh hian a awm theilo helai vel tak hi thawl deuh a nakum lamah chuan dik tawh turah ngai ila kum khat na chauh a la nia maw ka siam atangin duh ang chiahin a la nalh theilo deuh hlek a. Kha kha kan rawn dah ve leh a ka siam dan te a kual siam dan te kha ang chi ho a kha hei hi a chei sa deuh avang khanin umm ka la kawp ta ṭek ṭuk a maw keimahni na kan siam ah phei chuanin kung khat chauh hi kan la kual ṭhin a ni tih te kha kan sawi nawn leh bawk ni ta se maw in lo tih ve ngei ka ring a December ni sawmpakua ah tiang hianin hei. Lo par ve ta chhuai a nih chu aw.